ole hei voin chu puta te huan lam tha kan en don ani so thing hen bei vea helai mi chi ani sarkar be chanin an beya nei lo chung chungin sarkar hian alak le lo ngat chuan amang an thlak to ngutanga har sa min hei tlang pain kan bei ve hlomania chu tuna hian hei an pui ti thum le alom nu ki van thumin an bei sau hei heng hian chim to na nia chuan so thing hi kan thiam tok lo katia a chi sen tam vak lowa bi tha khur thata ka han ti dan hi injir tir hi a tha in ka ria chu kan tilang do na hei tu na hian anei tu te anei tu nu le alom nu din da ni kan tilang zuayanga ka tia kala poma ta hian ane tu ki dongi ane tu ki dongi aron be ve za azam de ulegania abni ki chede ulega tu bang chuan hei kan ti ve do na ka du darin helai hian mi muwa adu du mu thein helai hian kan bei ve do ni hei hi tia ta na tha ni quintal nga pi uluk lo dewa chin a in quintal ni uluk dewa chi ni a hlok zo ka ngai ania chu wang chuan a ti da na kha ni ka han ti ka so do na ni hian a ti hi dau te ni ban lai na ye hi ka tu ka dai ke ni ka tu ti ma tu ma ni dai a ti dau ni dau lo tu gan ban lai a leipon du ka hai lu tani hei leipon du hian ka hai lu lo ko hian purwa tuina la aluang ral mai mai a that na phian lai tu ra kha aluang ral na bang so yan ma pui don ve pizza kan ting chuan khata pizza ma la se kan chuan na tla thai koi bia thu na bang so kan thai ki na so ka hi ten sa le hoa zong lên mặt trăng đắm cả tuổi dâu lòng nếm bụi không ai em chê đi xuân gió mai reng reng tay đi lên dòng yên sao cho những con tia yên con đó yên lấy pon dur và phụ tùy họ kín alak ral mấy tu ra kha yên cần mang trăng cài ta yên chân ắt hello thấy luôn nè thì chuan azola hiền là kina fertilizer cần mang vua nè pon heta zola phuli chuan aluang ral lo đi ta ye that kan tu bang pi se de opong ti mai chuan aluang ral thina rào thôi tới nên lên đun thì lò loài thì nuôi con ăn cái bong abi kan ti la nei hei fit khat bial deu thonia hei hi ti ai ta hi chuan he ta leipon dur luang ral mai tur tian ka hai lu ta ni hei hian a thange ngei don a thalo thei lo ani chu kan han injir tir na nu tling zet te patling zet te point kan lo thiam lo ani lo nei hi thiam thil ani ve tlat tu wang chuan a te kha kan so ve lo kan ni
ai nei tu te hi an chau to ning ka ring chon be sei nge kalan cha riang to me chuan hei helai hi choma po an ching chawani